Time kha pu elo pu hruai zawk a ni e pu hria pu hruai kha kan elo pu ke chama khan a kian ta tichuan pu khami aiah khan pu tika lut ve ta thung a tiang khanin ka sawi duh chu a he khai heti ringawt chuanin temple ka sawi ve loh chuan a tha dawn lo ve ka tia chuvang chuan vawiin hian ka rawn inbuatsaih ve hei ka inbuatsaihna chu a tam khawp mai mahse vai hi chuanin ka sawi zawh hman ka ring lo a Minute 15 pek kan ni a, tah chuanin a zawh hun hunah kan rek bung mai dawn a ni. Le, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tirhkoh te thil tih bung 20 chang 28 ah chuan hian ziak a ni a, Pathian kohhran ho ama thisen a lei te chu chawm turin nangmah leh i hote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u. Thlarau Thianghlimin an chungah hotu ah a siam cheu a nih hi tiin kan hmu a ni. Helai hianin Kristian leadership kan sawi dawn chuanin kan hriat tur hmasa ber chu kan enkawl tur Kohhran chungchang hi a ni. Kohhran chungchang hi kan hriat fiah loh chuan kan hriat chian loh chuanin a enkawl dan pawh hi kan thiam thei dawn lo a ni tih hi vawiin ah hian kan sawi hmasa duh a ni. Hei Kohhran chungchangah hian mihring kha chuanin a kan ngainep em em mai a, Kohhran hi Kan lo definition kan eng nge ni a awmzia kan han ngaihtuah vang vang a, mi thenkhat sawi danah phei chuan Pathian insual lak atanga min koh chhuah tawh chuan chu chu kohhran a ni mai alawm kan tia, kan lungawi em em a ni. Chuvang chuan chutianga ngaite chuanin hemi piangthar tha inti fe fe in thlarau mi inti fe fe mahsela kohhran zingah hian an awm thiam tlat thin lo a ni. Kohhranah hian an vei khawr tlat zel. Tiang chuanin thenkhat chuan thlarauah an piang tha a, thlarauah an piang a, amaherawhchu kohhranah an piang lo ve thung a ni. Hei hi pawimawh em em a ni. Tichuan kohhran tih chu eng nge awmzia tih chuanin ah Thuthlung hluiah chuanin Assembly of God kha Khahal tih a nia, chu chu mipui pungkhawm tihna mai a ni. Tiang chuan thuthlung thar erawh chuanin Kaleo tih te, Ecclesia tih te in an letling a, chumi awmzia chu Mizo hian kan letling fuh hle in ka hria a, Kohhran tiin kan lo letling kan lo letling a ni. Lal Isua Kristan ama rawngbâwl turin a thisen a tlan te kha a rawngbâwlna chhunzawm zel tura min kohhran kohhran kan ni tih kha han hre leh phawt mai ila. Tichuanin mi tam tak chuan eng nge eng rawng nge i bawl thin, kohhran rawng nge i bawl a, Krista rawng te khan an ti a, heng hi a mual hlohin kan hloh a dik lo hul hual a ni. Chu chu kan sawi zel ang. Chu chu Cyprian-a chuanin aw hemi hma chuan kohhran hote kha Isua thisena a leite an ni a, chuvangin chhandam kan nih phawt chuan kohhran chhungah kan awm tihna a ni. Hei hi i chhinchhiang u. Chhandam kan nih phawt chuan Krista thisena lei kan nih tih kan inhriat a, Krista thisen avanga chhandam kan nih tih kan inhriat ni ni kha Kohhrana kan tel ni a ni. Chu chu i theihnghilh lo ang u. China kan han ngaihthlak ang khanin ama thisena a lei te chu a ti tlat a ni. Pathian Kohhran ho ama thisena a lei te kan nih chuanin Kohhran nen hian kan inthen hrang thei lo. Kohhran nen hian kan inzawm tawh tlat a ni tih kha Ka han sawi duh a, chuvang chuanin Kohhran leh Krista then hranga Kohhran rawng ngei bawl Krista rawng tih ang chi a titu reng reng hian Kohhran awmzia an hre lo a ni. Tichuan Cyprian-a chuanin kum 130 na vel lai mi chuanin mi miin Kohhran hi nua a vawn loh chuan Pathian hi pa ah a vuan thei lo tih te, Kohhran pawnah chhandamna awm lo tih te hialin a lo sawi a ni. Hemi na sawi tum ber chu Eng ang pawhin Kohhran pawn an chhuah tum mah la, Krista thisena lei i ni tih i inhriat a, chhandam i ni tih i inhriat phawt chuan Kohhran nen hian i inthen hrang thei lo, Kohhranah hianin i tel a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan Kohhran chu Krista taksa a ni tih hi Korinthon khat bung 12 ah kan hmu leh a, chutichuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a peng te in ni theuh bawk a, Kohhranah kan awm hian Kristaah kan awm a, A then theih loh hrim hrim a ni. Chuvangin kan laih a then chhung chu Isua chu Lal Isua Krista ah kan la awm lo tihna a ni dawn a ni. Awle, kan kai chho leh zel ila, Kohhran chu pakhat a ni. Hei hi kan sawi uar duh em em mai a, Kohhran chu pakhat a ni. Chu chu sap tawng chuan Kan thut eng nge ni? Nicaea thurinah te Apostol thurinah te pawh khan a awm a, We believe in one holy Catholic and Apostolic Church tih a ni tep mai ni. Holy, One Holy Catholic and Apostolic Church, mi zawng zawng huap leh Apostol te din Kohhran Thianghlim hi ka ring tih a ni. Hei hi a pawimawh em em ringawt mai a ni. Hei tunlai hian Kohhran hi tam tak a awm a, chhiar sen loh i ti tawh mai ang, tam em em mai a tirah chuanin hemi thurin an zam lai hi chuan Kohhran chu pakhat, Holy Catholic tih chu mi zawng zawng huap, Universal Church tihna a nia. Chuan Apostolic tih chu Apostle te din Kohhran tih kha an lo a tirah chuan Kohhran pakhat ang khan an lo kal a, mahse khat atang khanin Roman Catholic a rawn piang chho ta chutang chuan Protestant a rawn kal leh ta, tunah phei chuan tam em em kan awm ta a ni. Hemi ah hianin vawiinah hian engtiang chiahin nge kan ngaih ve dan tih lai hi sawi tawh ang khanin Pathian Kohhran ho a thisena a lei te chu chawm turin nangmahni leh inho te zawng zawng chungah chuan fimkhur ro tiin Tirhkoh Paula'n min chah a. Krista thisena lei kan nih tawh phawt chuan Kohhranah kan bang thei lo a, Kohhranah kan lut nghal a nia. Chuvangin heng zawng zawng hi Kohhran pakhat chauh a awm a ni. Kohhran pakhatah khan kan tel vek hi pawh hian kan pawm a ngai em em ringawt mai. Kohhran pakhatah khan kan tel vek a. Chumi avang chuanin hetah khan midum te, mi ngo te leh keini Asian mi te leh a mi chitin reng bawi te, bawi lo te leh a mipa hmeichhia a sal leh khatiang zawng zawng kha hetah khan kan inchawhchawrawi vek ta mai a ni. Chu chu thlarau pakhata baptisma chang kan ni tiin Kohhran chu pakhat chauh a ni a, Lal Isua Krista ah kan awm hi Kohhran chu a ni tih te. Tin, khami laiah khan chu mi Kohhran chu khawiah pawh awm ila kan inpawh tawn vek a ni tih te. Hetah chuanin baptisma hmun khat, Lalpa pakhat baptisma hmun khata inṭawm vek kan ni a, chuvangin hmun takin lo ngaithla rawh aw helaiah hianin Kohhran dang hi engtin nge kan hmuh? Chu mi one Kohhran pakhat Apostolic Church, Apostol Kohhran, Apostol te a innghat Kohhran ah chuan kan hmu thei em tih lai tak kha vawiin ah hian kan sawi uar duh em em lai chu a nia. Chuvangin chumi a nih avang chuan keini te pawh hi heng ang sap ho zingah te rawng dang lo ni mahsela an biakinn te pawh hi Tha taka min lo hman tir ve mai phalna te pawh hi ka ti leh zel duh a ni. Hei mahnia kan Treasurer nih kan sawi dun a, eh kan lo hmu tlawm tak tak a ni te pawh kan ti a ni. Hetiang ang te hi hmun dangah chawlhni ve khatah hmang dawn ta ila a lo berah cheng sang chuang sang hnih vel te a ngai tlat tawh a ni tunlai chuan. Chutiang ang chuan engvangin heng zawng zawng hi vun rawng inang lovin, hnam inang lovin mi hrang mah ni ila Krista ah chuan kan lo inzawm vek a ni. Khatiang rilru kha put a lo ngai khawp mai a, chuvangin Kohhran dang kan en dan te pawh hengah hian a danglam vek a ngai ka ti duh a ni. Kan kohhran kohhran dang kan hmuh dan te pawh hi kohhran pakhat chauh a awm. Chutah chuan kan tel vek a ni tih lai te kha kan sawi duh a ni. Tichuan ka sawi leh duh chu kohhran rilru tih lai taka hi kan sawi leh duh a. Kohhranah hian mimal rilru hi a nge a lut awl em em a, mimal duh dan a kal te awl em em a mahse committee kan nia committee in a rel ang ang chu Kan thu tih tlukna tih hian kan pawm zel thei tur a ni. Rev. Vanlalzuata chuan vekha chu a sawi alawm. Khami inkhawih thluk vel fak fak te tena an an uar lai khanin khatih lai khanin Kristian tlang au enkawltu a nia. Tah chuan vawi hnih hei hi a dik lo a ni. Pathian thu nen pawh inkar a ni tiin ka ziak a. Tiang chuanin kan pastor pui pakhatin min hau hetiang ti tawh suh ta min ti a. A hnuah chuan Synod atangin lehkha ka dawng a, tah chuanin chumi hun chumi darah chuan chumi hmunah chuanin Pastor zawng zawng kalhkhawm tur Pu Faktea hnenah ti nge ni inkhawih thluk tir vek tur tih hi a rawn rawn thleng a ni. Tah chuanin e hetia Kohhran in an tih te chuan ka tlu ve hrim hrim tur a ni ka ti a, ka han kal a, ka tlu ve mai ni a ti a ni. Ka sawi duh chu Kohhran ina. A rel hi a chang chuanin a hmai sen khawp te pawhin kan han intawng a, kan inhau a, kan inbe a, mahse a thutlukna kha khatah khan kan zah thiam tur a ni tih lai tak hi hemi kohhran leadership kan han laknaah hianin a pawimawh em em tih lai kha kan sawi leh duh a ni. Tichuanin inngaihtlawmna hei hi a pawimawh leh zual ka ti a, helaiah hianin Hei kohhran tam tak an kehna te leh an nge ni buaina te zawng zawngah hianin a bul takah hi chuanin hemi inngaihtlawmna ruam hi kan zawh chhuak zo thin lo a ni. Chu chu pastor tan pawh a pawimawh ber laiin ka hria a, mina min duh tawk a min sawisel leh min han dem leh engemaw tia rilru enge ni hriam tura min tih chang te pawh a tawrh hram hram theihna inngaihtlawmna ruam Kan pal chhuah theih thin loh vang a ni. Pastor tan chauh ka sawi lo chu chu takin zelah pawh lo lo ngaithla lo lo ngaihtuah ula. He kohhran kal zel turah pawh hian pastor leh hemi committee member te member te kan vai hian he inngaihtlawmna ruam kan pal tlang thei loh chuan kohhran hi kan ngaihtuah awm dawn tih lai te kha kan sawi leh duh a ni. Tichuanin Ropuina Isuana pek tak hi enge tih chuan kohhran tho tho a ni. Hei hnam chungchang te hi kan tunlai kan buaipui em em a, Israel te hi ni bikah te kan ngai a, Pu Zaichhawna phei kha chuan keini Mizo te phei chu ban enge tunge kha Josefa thlah te kan ni tih hian a khami a hnam zawng kha a ni lo tih helai hi pawhin ka sawi duh a ni. Isuana ropuina min pek a pek taka chu kohhran te hi kan ni a, kohhranah chuanin misual ngaihdam chawp mai te kan ni. Chu chu kohhranah hianin mi chi hrang hrang kan awm a, chutiang chuanin Pathian khawngaihna avanga chhandam ni chawp ve mai kan ni a, chuvangin kan hnam kan nih avanga ropui kan ni lo. Kohhran kan va zawm avang khan, Krista kan rin avang khan kan ropui chauh zawk a ni ti lai te kha kan sawi leh duh bawk a ni. A hnam a ni lo, Israel pawh hi chutiang tho chuan kan ngai ropui lutuk tur a ni chuang lo, nakin hnuah pawh chuti kha tih tih chiam te pawh hi a hun tawh lo. Kohhran zawk hian i Pathian ina Kristana ropuina min lo pek zawk a chu. Tichuanin hei hun lah chu a zo tawh mai dawn si a, tawp lai hi kan han sawi lawk ang a. Hei hi Kohhran chu Church as a Institution pawl a nge a nih a mipui tih lai tak hei min hnih vel kan han ruk belh hlawk ang a, hei a pawimawh ka ti em em a ni. Pawl ang zawng kan kalpui dawn chuan Kohhran chu ni e, pawl a ni tiin kan sawi thei ang a, amaherawh chu pawl ang zawnga kan kalpui thui lutuk chuanin hemi a formality kan tih ang chi hi a lo lut awl em em mai a, a thil engkim mai hi formal taka tih ang a ti thlap thlap ang kha. Kha kha lehlamah chuan thlarau a va chau leh tlat a ni. Hei Reverend VL Hruaia tuna Mizorama an Synod lu ber Executive Secretary an tih khi hemi hianin kan hnungin July thla a inah pawh kan va leng nghe nghe a ni. A lo tha em em mai a, nupui kha lo awm a, lo lut lo lut run tia thingpui te ka lu bang cheu a tia keini chuan pawn lam atanga va en mai mai khami hmun kha Mizorama Tichina kha DE Jones an tih sap Zosap hluia Missionary lo kal hmasa ber awmna in kha khatiang a ngai te khanin an la kip tha a ni. Tiang chuanin an sinah hruaitu ber khan awm tir thin a, hmuh duh hrim hrim a va kal kan nia chu chuanin ti hianin a sawi a ni. Tah chuanin kan kal zawh hnuah khan July thla khanin Wales ramah Wales Presbyterian Church ah khanin an zuk zin a ni. Tah chuanin tunah chuan a ti a ni Wales Presbyterian Church chu member 10,000 leh 2000 chauh an awm tawh. Chutah chuanin 7000 chu kum 70 chung lam vek an ni. 5000 chauh kha kha mi kha hnuai lampang kha an ni tih thu kha a sawi a ni. Chu chu a sawi zel dan chuan kum nga kal ta Covid hma khan kan zin tawh bawk a, chutih lai chuan 30,000 leh 30,000 vel an nia. Member 160in an lo tla hniam tawh a ni. Chu chu engvang nge tih chuan an tha lai te kha Pathian thu an zirtir tha lo i ti mai ang. Mizorama kha kan naupang te pawhin a Mizoram chanchin tha rawn thlen dan sawi nasat kha maw missionary chu mi kha mi an lo tla che a ropui em em mai kha tunah chuanin 10,000 leh 2000 chauh Mizoram ah chuanin kohhran pastor bial pahnih vel bak an inang chu ti tai la maw bial pakhatah hian member 8,000 te an awm ania kohhran pakhatah ringawt pawhin 2000 3000 te an awm ania maw tiang khan Chuvangin tunah chuan an muthlu an tlat chhe nasa tawh a, an building tha tha te chu tikhanin thil dang dangah an convert zo ta. Chu chu vawiinah hian ka hemi a formality kan tih ang chi te leh a mi nge ni a institution tih ang zawnga kan kal nat lutuk chuanin kohhran hi chhiat mai te, tlak hniam mai te a awl em em a. Tichuan a bik takin thalai te, keimahni ngei pawh chuanin kan kan thalai te hi engtin nge kan tih zel dawn? Keini chuanin a Mizo tawng thiam tir ngei ngei a, Mizo tawnga thil te pawh rawn sawi turin kan duh mahse a theih tawh loh kha sap tawng vekin a rawn sawi tawh kha. Thalai te ah hian engtin nge he chanchin that chi nung hi kan tuh kan tuh ang, an hriat thiam theiin kan tuh ang tih lampang te hi kan tih loh chuan biakinn te pawh khan sang ang nakinah chuanin keini ho kan kal zawh chuanin enkawl tur mumal ni loh khan kan awm thei mai dawn a ni. Chuvangin Kohhran hi pawl a nih rual rual hian mihring kan ni, mihring ah hian kan in enge ni mihring kan nihna kan inngaihsak tawn tur a ni. Chuan Paul tu lampang kan ngaihtuah lutuk phei chuanin Paul a nih chuan thil hi a exclusive awl em em, kan Paul chauh kan Paul chauh, Paul dang chu engah mah ngaih lohna khatiang khan a awl em em bawk a ni. Chuvangin vawiinah hian kan kohhran tanah hei hi ka la lut duh a, kan kohhran kal zel duan turah pawh hian he mi kan in enkawl danah enge ni kohhran leadership, church leadership chungchangah te pawh hian kan naupang te kan thalai te tan hian eng nge nakin zelah keini kan awm tawh loh hnuah hian an rawn din khawchhuah theihna turin remruatna kan neih thiang tih lai te hi kan ngaihtuah fo ka duh a ni tih te kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.